le tun tum chu voxa rep dry fry kan siama eron ei dona chuan an ei tur hi hei voxa rep hi a hming pawh a hrelo a tui hmel em em a hela ei chi ne karon ei ve top don ni chuan marcha kan marcha pui kan kan purun sen dal chuan hei voxa tui ei man tong trai patang dal chom phot meng ei kan tui don tui don me thảo in bul tan meng a tui khóc mà lên đây marcha tui sao vậy chọt lên con khọt bể rất hay là ngã một kia
วิดีโอตัดแล้วไอ้หนุ่มเลยก็ต้องไม่ป้าบาย